COVID-19 đâu na kunga COVID-19 đâu na kunga thei tok chua turin kan ram le nam tan pathian ri chanin wai sen taka thok chua turin ka inte Mars thla chunhulamani a Mizoram kan home quarantine zinga mi pakhat chuan COVID-19 ron kai pal lau mai masetu ma kai dar lova chuti chung chuan rampum huwa pin kan phusale a hlau na in min man na ni kha kati lai khan tu nangin phailama changalo ho hanla tam lova dorte kan khar thupa pon chuak kanom mang lova tlangau chu kan rinrol berania sarkar point total lockdown apuang nge ni akha tokin zan lama thusa thatak takan ngai thla a thla po amuang kher mai pu than mal so ma fa em section ha sikar lai tur zawngin chiwa vela I chuak chauchi kan thia pa chu tha du atang ti chuan in hun lo liam so zela lockdown chu state danga punzel wangin po sei extend so zela ni a atopa chun coronavirus chuan dan rual lovin kan rama po min lu khung veta kan mangai kan tule kan fa te state danga mundanga omte chuan coronavirus chu milo hon ta ni engpo ni sela tu ma indem tur kanom lova dan rual ni lo ani ber mai jun thlathir te a chuan positive mi som ni pathum kan nei bel loi maya inlama khung shan mi sang ret chuang anom boka an mu chu thar changa jan tin deuh tho mu bel ani zela vandoi thlak takin nakin zela kanin ven thatlo chuan khotlanga kanin kaidar hun thleng ang ti hlom tak zet zet ani